mikhual maksak bai hriat puya pachuaw naktip mo inin nei don kha ka thian pa harin phela pa chuna tia o ni ve to e tin kalo changa kaloin bua saina sakhopa ani ber kalo chiang nau de mai mole ati le chuan nia ril ru hi kal kopna sa ve bok e matin ni kalo tia in lampanin ka thian pa nen chuan kanin zui pheya eng mo soin kan kal zela kei hi kanu naw zinga no pang ber to tu kania kanau pang em to lo bok kanau pang ber hi mi pa nia ani phe hi chuan fa nei hial to in sang chang tur zo kania ma se kalen rei wangin kan la khosa ho hati thei o me kanin nei nu deuh loka in sang chang tur kania wang chuan ngai tu ngai po tam ve khop maya ka thian pa ni na kan thu pui ber po kanin rel dan tur vel chu hani maya in kan thlenga ka chung te le ka unaw in sang chang to te chu anno la buai khop mai thing pui kan ina keini po chu kanin zo kan che zui ve ta ngal hoin lama hian kan pui tur te nen kan bazar ho ve a kanin lama lut masalawin ka thil te in lam kan pan masa me chelam chuan lei turan nga khop maya keini lam chuan kan nei em lo kanin nei na tur thuam no le anu lama hak tur kha ani deuh mai e zanria te kan bar fela manhlan na nei turin kanin bua sai zui ta kanin pe nuwa kalzai relin kan watling tla fel ta der mai zanah chuan kan leng kho thong ta vel mai maya kan thian howin tlanga kan lenga tlangwal thana an tin kan zai ho bok kan thil ken chu thlipa zelin lungleng takin kan zaya anuam po kan ti khop mai chuti lai chuan mizo nge kho chaklam mi ti po ka hre chiang lo in khai bor luk mai hian kanom na chu aron kalpela sumdâwng ani nge ringin kan lo au fiam vela ma se kanau chu hriangin alang du lova akal mok mai bok min hlau deuh nge moni don ni kan thian pa la chuan chu pa te chu awan ngeng ve mole tia pan mai chu tuma kan hanin dang le ria zai po atui thei ta tak lo nakin dewa chuan kanin bel lea kan zai le ta anuam po kan ti le to khop maya zana rei hnu dewa chuan ho zai kan rel ve ta ni atuk lam chu biakin vel ti felin thut na te kan ti fel fa ya chokidar chuan ti dan tur te halo soya kan boi le to khop mai kau te ho le ka thian te ho te chu athok tu an ni maya choma zet kan ti fel nuwa kan hoa ke le ka thian pai ro hadam tura min tin kanin bual fa ya kan hadam ta ni zanlama chuan atuka atak tak kan ti tur chu ti chin na kan nei ya kangai ain ol samdon phianin ka hria kan zo fel nuwa chuan kan nu tur te in lama kan leng lu zuaya min lo fiam zuk tok po anom ve nual mai atlai hnu dewa chuan kan ho ve le ta ni atuk kanin nei ni tur halo thlen chuan ka zam ru veng reng khop mai mi pui ma ding tam lo ti taka mi pui uap chu ka zo chi donin ka ring lo dewa ka thiam pa chuan ka hu phur me la ti deuh nge lem sek la mi ron tia mani nu pui nei ni e malem chu ka du lo wangin ka nar ve da pho chu nia ka che chiat wa chuan ka zak viau wang le a hun chu lo thleng ta ka ta na nilom om berle ka hun pui nei ve zinga ro pui ber mai tur chu dara ron ria keima wangin mi tam tak an lo kal khom do na voina chuan ke chu achang tu pa kani do na ka chebel reng chu movie munum tak anga en hani bokang wa nei thak takin ka che chelo hlawa kanu te lampo an moin an che dik zai mai tuna chuan tlangwal ni tolovin pu kani ve to do na ni engkim mai chu hlim oma mumang rama kan du zong tak thil kan mu le kan ne yang mai hi ni berin ka hria atoi zong in sei tamai la kanin nei bo ruak ve da zowa thakhat zat liam hnuwa chuan kanin tur po kan rel ve tran ta chuti lai vel chuan kho chunga chuan ti chu om le zau thin chu tu dang ni lovin
Sumdâwng in khai bor chu tiang vak vel an hmu thin thu chu nia mak deuh mai chu he Sumdâwng pa hi tuina nge a in nga kan hre hau lo hlawma kan khuang khotea chuan in pho chua le in zuar kual hi ala ol Sumdâwnte reng nen tuina ma chuan a in zuar ngai mi lova a thil zor en sakpo anom ngai hau lova ni chu hetiang ani chung hian kholai dung vela chuan an hmu fo boxia munia in soipo an tamto khop mai ka thian pa po chuan kanin sakna chuan a ron soi ve a kan zai ho zana kan hmu pa kha ani mai lo mo le te ron ti fiama kan nu la chuna hlau khop mai ma se kan rin da ne ro ainang lo hlum khop maya then khatin ram huai ni ten ringa a thenin ru ru ni te han ring le a then khat lain tual tha mangani te han ring bok ama mutu te la chuan a melom dan chiang takin kan soi thei lova ke ni kha chu zan kho thim noi mu kha kan ni ve hrim hrim bok nen chunen lai mu te poin an mani nung chan zong ze na an mu thu an soya ve chuak tur ten an malu ka akala mundang pan mai turangin an mu thina ve ho te le thingphur ho te lain kho chung lama akal langin an mu thin bok thil pakhat mu dani nang tak kan ne ro chu ain khai bor luk thin ti chu niya ain thuam dani ro asang sang ani thunga ma se alen zong ero ainang tlang viau mai thung he mi hi tunge ni kan threlowa ma se meeting mai chu phim khur tura cha kan nia huna kala mu chu an la zau zau thina man tuma ta chiam te po anom nuk mai ma se engtik lai nge bo man po hria lo hian alo bo pel der zelan tia keini lamero kanin sa kan buai boka kan ngai to lu tuk lem lo thongani kar khat zata liam le nuwa chuan kanin tur po lua thein kan pe fel vele ta der mai kanin son lu ni a chuan ka thian te zong zong in ron pui ve lia an wa han lu thin te lul mai em zan lama chuan in tharlom nan cholui kan kil howa changban zana kan kang bok in tharlom na hun chu kan mang na dawani nge yang ho theilo te chu kanom nuk maya atuk lama po na thokin kan chuak ta lem lo bok in tharan yangin thiltam tak tuak ngai kan la neya thingpo kanin sakna thing noi chu kan na tua hri tuk mai ni vel kanom hadam le nuwa chuan kapute te contract muwa chuan lungremin ka thiam pa nen kanin hlowa kan nu eroin thingvel chu alo phur thin thongani chu tianga in hlona kan han mungal chu alo mom khop mai renga thiltam tak tu ka nga ya nu le pa ni le puitlen zernen engkim mai chu arwalin kan kowa atla to tlat maya zan kha chu dar som bor bela hian kan kong khar chu an ron kik dat mai tunge tin ka hanawa kapu khongai takin kalo thleng thengem pon lama mi chuna ron tia ka tho chuaka light kauna kong khar chu ka ba hon ta ni barma lampang mi Sumdâwng hi lo nia ain khai bor khop mai kan nu chu ba kai thowin kan ti zui lu ama zan ria te habar zat nuwa chuan thu thleng se a chuna mun na siam sakin kan mu san ve ta ni atu ka chuan kan tho ma de na lo tho chu kan ni che kang chu kan tho ve meu chuna lo om to lo wa kan mikhual pa chu thanne mangai om hle maya ka ti supa kalungrem na man ruwa bil to tak te chu ka ta hriam zui ngal bok ka zo fel meu chuan tu tho nei chu alo hun der to mai kan mikhual pa ro alo la let lo thung ei san phutila alo let huna ai ve mai don nia tin kan nu chu choi ka siam tira kan puar nuwa po chuan alo la let chuang reng lo anak lo dewani yang i chua don po alo la let lo chuan kong khar kha kal lovin da la alo ei ve mai don nia ka ti chuan kan nuin thilbo te om palanga sin alo ti ve a ma se kan khuwa hi thilbo han soi hi kanom ngai mang lo wa kan mikhual pa du zong la kan kolin ka hre hek lo wa alo ki le chuan arila tram to viu wang engma alabar lo wang tin ke chu ka in siama ka zo nuwa chuan ka kalsan ve ta ni
tlai lama chuan kalung rem kong na chuan chete ka in ve saka chumi nuwa chuan in lampan ka ho ta ni in ka pathen po chuan kan mikhual pa chu alo la ho reng lo chhun lama po engma ai lawani ong sia khoya emo ai no puar ve niang tin kai bual san ta ni kai bual zoa chuan chote kan bar zui ta nga la kan puar don tre pa chuan ka thian pa chu alo lang hlol mai bok kan nu hriat lo chu mi signal zau zawa kei point kei rei talopa ka puar fel nuwa chuan kan nu in thleng asila tap chaka chuan thingpui in pain kan ti sar sara pekni lai mai ka thiam pa chuan aron kenga ma se kala puare ma wang chuan kala in pe hri lo thung kan mikhual pa po aron lut vele ta hlol mai kan nu chuan iwa han bo rei thei ngar ve iril te tram lo mi alo ti ngal thong maya ka thiam pa nen chuan kan lo en ve reng mai bok tram lo ve ano fel hlom khopa choya te min lo so ma ka thlen top na kai ve mai nui war chung hen atia engpo ni se ilo ho to lom tero I cha om sia mudubat tei duang kalau ti ve luam bok kan mikhual pa po chuan mutme du thua soya kan nu chuan puan chu awa pe a ain khu sot mai reilawa chuan nar ngal suk maya a chaw ve viawin ka ringani kan pura ta fel tran tia chuan kan nu min mut sana ka thian pa ni nero kan thil ti du hre ran chung chuan kan lameng ra na kan ti po tui khop mai kan nu mut nuwa chuan no lain kan thlitrana ti po atui to sa nen atui zual bel du ngei mai le lungrem kan zo huna aramwa chungchang te kan soya kan soi tui chho zela kan thilin tur po kan lem zauta ala ma view mo kan ti line zan lai chu alo ni le der to mai ka thiana po chuan naktu ka na tho tur kan nei sia kan mengrei hretani ti le thorwal nga la pon thleng chuan ka batha kalu le chuan kan nu chu nar hup chung ne ron chhuwa ka aring chhelu tuk ka ron tia room chu ko bok room lam chu pan ve ngalin thilrim chetak chu ka hrezui ve ngala mi thiu rim ni mai hian ka hria ka hoi kual vela chuti ring chhuwa theyo mang reng chu ka musi lo are deuh nuwa phei chuan kanin chung pum mai chuan awi chuak vek ni mai hian ka hria pona chuan kan nu pa in kan chhuwa ka kan mikhual pairo engma hre ve lo nge tui takina mu hi la kan compound pon lama chuan ram thi te awm lo mo tin kan han zonga mo chu kan nei hau lo thung dar kar chan ve zet kanom nuwa chuan ka valut le china engkim mai chu alo pa ngai le effect to ni chu kan nu po chu ko lutin mu zai kan rel ve le ta jing lama po tho ka hai chiang khop mai kan mikhual pairo alo tho chuak le dai to thung kan na thona mun ka thlen chuan an lo thok sap to maya ka thiana chuan milo nui vur mai kan na tho pa chuan ni zanah ho nu lu ka thil theng te chu ka hrila ka thian pa chuan in mikhual pa kha kei chu ka ring hlel riau mai karma sa mai pon sumdom ni om tak in khai bor lu an mu thin kha niya apian velan soinen khan kan chi ka ani nang riau donin ka hria ati chuan ka ngai chu a thata chi bik lo ma se ani chu mihring nge ni sia kha kanin noi chan kha amani theidona moni le te tin ka ngai tua zanlama karon phei lenga eng thil chenge zorti te po fia saka ngai ni chu ka thian pa chu na tia kei po chuan kalorem ti ve bok na kan banga in ka thlen chuan kan nu in rong chu alo bol zo chia tuilum chuan in bol na tur melo siam saka kain bol zui tangal boka zanria kan kil mek lain kan mikhual pa chu lo lu ta zanria abar to thu bok chu ron soi le ta kan nu chuan iwa in khai bo rei to ve kan khuwa te chuan izwar chuak vek to lo mi alo ti chuan engtin ma chang lo hian akun reng maya makti takin kan nu pa chuan kan in ring bok ka chaw riau mai tina mu ngal de maya eng chu ka soi ve lem lo kan nu thleng sil line ka thian pa chu lo langa kan mikhual pa bek vel chu chek sak kan tum ta a be kan han hong chu mak takani eng sum do na thil ma alo ak reng lo lungtum le thingbung te
na thel ro ti vel te chu alo ak cheu maya kan nu po chuan ron en vein mak chu ati mel ve khop mai chuti lai chuan rim chem em mai bok chu aron nam le ta kan nu chu awak that that maya pon lama chuan atlan chuak mal bok ka thiam panin chuan kan mikhual pa in khu tlat chu en kan tum ta ain khona kan han hong chi chu ka phuzok thei amit te chu alo dok chuak pura aring chu fichan ve don hin alo fan bok arek mut mai boka amai te chu adum huam mai boka akale anar tang te chuan roilung chu anno wak nuai nuaya chu nge chu ni thilrim chetak ron siam thin tu chu kanu ponoma tanga aron rak tuar ta ka chuan kan watlan chuaka alo la dring mai kan soi nok noka a har thei mi lo wang chuan thenom te po anron lang veya kanina chuan hroi lutin kan khua health worker chu kan kota reito fangkan boi pui nuwa chuna ron hara miron ko avat bok mikhual pa kha ti chuan ka thiam pa chu ka han en wata min lo en ve reng bok ani chuan om to mi lo a bek vel te po eng ma om to lo kan boi chung khan akal bo man ani yang ka thian pa chuna ron tia kan nu chu hadam tura tin zanin lam chu min ria pui turin ka thian te po ka hril kual ta ni engma tok talo chuan kanom ve da zela jinglama chuan kan nu chuan hetiang hina thil mu chu soida ni khatia thilrim chetak ka hriat khan kaluak chuak lutuk chu pona khan katlan chuak ta khania kawa uak thot bok kapa ngai don trep tia chuan kalampan ron pen thom ka hria kanen chi mai chu kan mikhual pa ngei kha in khai bor luk mai hian kanin lampan lo kala ilo ho to motia tin mak ti deuh chuan kalo ena miron nui furin aring chu ti fana alei chu sei taka chuina mit chu aron po chuak pop mai ni chu ka hlau tuk chu kau ta wa kani kha abak chu engma ka hrezui to lo atiani kan mikhual pa chu mihring ani hau lo ti kan hreta khoya nge omang ti le engtika nge roin lar le don ti chu kan hre der si lo chu tak chu arab om na lai tak chu ni kaum lo chuan kan nu po ina om ngam don hau lo ti ka chiang renga tin kei mi pa engkim than kin to ngat po hian ka hlau hle ti hi ka zep boi lo mai te ang han soi hlau om chiam ka thiam lo wa ma se ka hlau ti hian ka hlau na hi a hril fia zo hau lo wang le na thoka ka chualai chuan kanu te in lama emo anu te in lama kan nu chu aleng ve mai zela achang ne a thianu nen thingan phor thin bok zan lama po rimaron nam le hak thina tin bangron zu ri thom te kongkaron kik thom te le in chunga pen thom te po kar kha chuang zet kan tuar ta kanu phei chuan kanin chu chua san mai du to keini lampo kan lungrem kan zo fel trep to boka lo do ram tu chung ka tia a hre thiam to lo khop mai lungpho kan rem zawa kan lo te kan la ve ta boka tin kanin lama kan zai howa hetinga kanom khom chu hi chuan kan nu poina hlau lu tu bik lowa zu te kan ina kan zai pa bok kan zai tuilai tak hian kanin chung chu anron vom ri pop maya kan tlan chua ka kan lo kam nam ve to bok nen kan por hlom khop mai engma kan mu le tak lo wa chuan kan lu ta kan zai le don chau tia chuan kanin bang chu toimoni hian tlan kual paina ron vori zot maya kan tlan chuak le nga la tuma kan mu le chuang lo kai ro sana sa to maya kan nu po chuan hlau ve le niang kan bula chuan ron kal ve zel maya in chunga kan lut leya kan ti lai mai kan thilin tur po kan kham ta deuh nge ni kanin ta lem lo nakin dewa chuan kan mudaron chuaka muzai rel kan tum le ta kan nu in ka thian ten mutna tura siam saklai chuan tu ber chu aron in kikri kar mai thau chu ngalin kan vaina parda kan han keu che chu kan mikhual pa nge mai kha mai dum huam le mit pong purin ron da ka tu berdar thlanga chuan lang chiang khop mai keipo katol nung dor thei hial rengani kan nu chuan aron mu ve man nge ni a tre thot maya kawaku awata ka nema ka thian te chu anun por thara anwa hawa
a thenin han va chau thul tuma hmu tur chu anom le to hau lo thung kan thawm rei thei meu chuan atlai ve hle to nge nge a thenom te ho po an ron lang le nak nak to mai kan chan chin chu zep nei hau lovin kan hrila ti dan vak chu an hrebik lowani yang min ho san ve le mai zelani atuk lam chu hadam nan hun kan manga tu thronei khama chon thut thlenga kan nu nen kan mu mai maya chuti lai chuan ka thian pa le kan nu thian nu te han ron lang hlon maya thing thurangu han ron tia ke chuan ka thian pa chu enin kanui suk suka enge thing phurna kan ti veanga ka ti chuan kan nu thian nu chuan ka huala lom mi pa be chi nia thing ding ro lian pui mai ania so in kan thlen zo nga chuan kumin chung ta thing chu in nei nge nge ang lo tia ke ni nu pa po kanin siam le nu no ta ni kan va thlen chuan fa kung lian pui le lai kung lian pui mai hi lo nia asoyang tak takin in kan thlen zawani nga chuan kum khat lanal chu ani ve nge yang le zial te kan zuwa kan thut wang nuwa chuan ka thian pa nen chuan thing chu ki kan tum tran ta sei pui nen chuan kan be lo maya kan nu te ro kan thing ki chungin thing ding ro dang fom turin an kal dar thunga kan nu tre tuar thoma bang chuan kan thil che lai chu kan sol sana kan tlan thada nga la kan zuk thlen chuan melo ku choi mai khi takhi ain kha ya ti chuan chunglam chu kan hanen chowa mi pa ti hriat tak mai hi thinga chuan lo in khaya ain khaina chu arei to deuh ti hriat takin amal rule a chon puar bun le ti sapil thlang ne te chu ru chu alang rul to mai angong fan thui dan le amit pakhat pong zora tang chuan amit pakhat jok chu apok chuak ani lo poin engemonin an niang ti chu arin thiam thei mai bok rimnam le hak thin kha chu kan hria ma se zanna kan rim hriat kha kan nara ala changmana ringin tuman kan soi chuak lem lova rang takin ka thian pa chu kho chunga atlan lu zui nga la mei che pani ta chuan lau hle ma se lo om nge chu angai ri tlat maya rewak lawa kho chung mi te po an ron thlenga dim te ruang chu la thlain kho thenom te le mun zau theyang ber chu kan hril hre nga la zan khale ni khat zet kan ha nu po tu man kan chung te an ron ti lo wangin kan kho thlan mo la chuan kan phum ve tangot mai ani magdeu mai chu hemi chin hi kanin lama po ti boi tu kan nei to lova ma se mitla ero kan mikhual pa kha cham reng thin hetianga kan phum tak ngei hi ama kha nianga athi ti aron zual ko em niang tun thleng mai hian ama ron zong om reng an la lova kho chak lam mi chung te nei wak lo sumdâwng po ni ma na le thlashang by Anthony Mar ṭlangte MCF kan te lai ti ve nge lila somko parok bor vel khani vel mai thei a ming hi chu tar lang lo mai la tlangwal pakhat sual veng ring tak mai hi azu chhe ina wangina borala ma se aruma tom ring thina wangin jinglam panga thini om tak chu zanria choi hundon vela achung te ngai thalo chunan ve ena ma se ataksa chu alo khong hle to anio me arwang chu lumen puyania zanlai ni to ome tukver bula thu te chu anronin son ma ta sup maya aum zian han zo chuan tukver polom tang chuan tui hian tu ti hriat lo hian alo the thin hi lo ni tukver sang na mani sia makve tak chu ni dik tak chuan ma hrim hi athi ti kan hriata athi dan min an soi tang te a mu ma sa hobin a melom dan an soi tang te khan kan rap deuh sa hrim boka kan la te sia thala ina an han soi kan hriat te khan kan hlau thei khop mai tin arwang an lumen jana tho hian kan ko hrana rong bol tu pakhat hian an huan mong lam pana atha ai tharong rong ri chu hre boka arab du don hian ka hre khopani hemizana vek hian in pakhat adam lai po alen lu ve pho na te na chuan thoman hre boka voi le khata an gitar chu loin perin arita chuai mai an ngai thalo chu an thowa an han ena chodola an chengkol da lanu reng te chu
a khar kherep te chu aloin thian nual maya an gitar thu thlenga an tun an mutsan chu chengkol an dana bulbanga chuan aloin tung dak mai boka chengkol chhum min pola ni lo kha khatianga lo mai te an gitar dana aloin son dai mai te kha makwe tak chu ni voi khat le po kan thian pa hi an mani ina tuber bula hian a khuma muwa tui taka mutla chuan tukbera chuan ma nge chu aron lona a khuma lu tur hi kan thian pa nu chuan lo muwa khum hi in nai te niya a hawa tukbera bok chuan a chuak thlawe le mai boka hei hi ka thian pa nu ina min hril dan ani hemi tak hi chu a thi tian hriat ma zan kha niya ma se hemini tlai tang hian pon chuak lovin aruma hian atom tlang ta kha niya a thi tian hriat hi a tlai fu to ni mai thei tin hemi kan soya pa hi kan kausan BCM chairman ni lai me kaniya kanupa apa po hi kan khuwa kan khomingi chu ta lang lo mai la anom chan tin lai vel hian si tui nar pasari kan ti ram huai omna minan tlo ser chu awadara si tui ringa dila lai wang hian ram huai ho thin rim hi voi tam tak anina hian alo lu to thina ni oma ama saidan chuan thimchina hian an thuwa an mel mo theilo china hian anom tlat zela kanom nai ti cherewa khoya nge kanom ta kang min ti thina chulai wadar ma chuan BSF howin campan neya an riaka ma se mu theilek lovin an lo dekin thomte an lo nei khum thina kanu panne na hin lo tlan chefo mai kha lo ni leng bik su bai ediral te he chanchin hi ka thian pa ti la in khelna tanga ka mel hriat ani zo ko me chumi na tum khat kan veng mi thi tlai warna jinglam dar ni le dar thumin kar vela min hrilani ya atong kamang hian karon da mayange ka thian pa pakhat nen hian veng mung taka mel hriat nein tlangnil takin kan leng dun thina kan lena te in hi kwarta rang dewani wangin omna fal dewa in dang hi om ve manglowa gate hi oma chumi chunga chu motor hi atlanu thailowa gate pona hian kan da mai thina gate atang chuan anina balu tur chuan pheive de uwang nga ya tin anumna fal boka amuna thopengin aran te po anvul nualani kan thian dun pon nuam kan tia kanol zanah hi chuan kan leng thaji thina ni thathum nu vela chun ni khat chu phone call ka donga chutaka thu hriat chu ka thian pa accident a aboral thu chu ani mau mai le min thong nu tuk chu omngai na po ka hrelowa nimin maya po tha takin kan line koma kar to palen kan tum thu te chen khan kan na soi bok nen zana lo niya kan tlai war puya atuka ngai le ui tak chungin kan thiana chu kan thla liam ta ka khuwa chu a haru thin khop mai ka ngai ngoi thin hi ni berani kan lena thina po chuan len hi ka phur to lo hle maya mania zukal ngai to tura kha kalung te chu ati chetlat maya ni thatam tak chu kaleng ta lo renga ma se ni kha chu kan len thina ten miran fo na ka thian pa abora lawanga anui thu le an khu harve thu te keital chu leng le turin min du thu le miran som na te chu an ran sai luam mai chutia phone me wa miran som ta na na chu tin chumi jana chon leng turin ken buat sai ta ni zana chon ka zukal tange ya amai ro chu gate kalu tang hian engi moni hian min zem tlat maya anin kalu don tre pa phei chuan ui chu alo u vak maya ka phuna sange mai tin anran hul dang ho te po chu engi moin ti boi tu nei ni om tak hian anori sut hlom mai bok ngai thalo deuh chung chuan kalu ta kaleng ta thowa zandanga po chuan kalen chhunjom ta zela ma se ka thlena piang hian uyan lo u zia le randang ho an lo buai zia chuan ngai thalo na min nei tir ta ni min zem tlatu oma ka hriat po khan ama ai ma in min zem na sa kalena te pon chu tiangaran howin ka thlena pianga thoman lo nei chu makan ti thin hle maya zan khat kaleng le tur chu
get kalut chau tia hian nuam lo ti deuh na hian min mol thlat maya ka hnunga hian kalve no mang hian ka hretlat mai ka hoile ta tuma mu turanom box si lo ka benga hian hril rukang mai hian leng biksu ti te hi ari ka hretlat maya in kalut trep tia chuan aran ho po chuan thom ngai bok an lo nei le ta chuta chuan ka thian pa thlang e ni don he ka tiril rutonga ngoi renga in herin ho tumin ka kal le ta ket ka thlen le ma chuan ka dinglama hian ka pen ruala pianga thomom ve hi ka hria ka zuk en chule ka pena piangin kongsira di toy te te tro ho chu mishing ke phatial vel chia hian anau tlu ve dial mai ni chu ka hlau bok le ra bok si chu he ka ti thot maya mu thelo ka kalpui ti ka hria chak to kin ka tlan ta phak maya ka motora kaluta rear view mirror ka kuai thlepa chak to kin ka tlan ho ta wang mai in ka thlen lai le kalu lai po ka hremu mal lo wani chuta tang chuan voi khat ma ka leng le to ngai lo wani ram huai vom bai john namte pumal soma somte te hi leilet neya phai pheng Kolasip district rama kal thrin an nia a soidan chuan sangkha zakua songko panga October thlavel khanin a soya an leilet hi amalani lo wangin aritin en po zanlama kho han nema anin ṭhin fo thina sangkha zakua songko panga October thla chuan anwai te tlo pa le kel tar tu lak pain tin leilet chuan kala hemitum hian thian pa ni na kalan nia zanah chuan an ri te thlama chuna thian pa nin chuan an lenga an leilet in ri na hi lo in rianga kar hlawak ani lowa len le lo chin pong chu arina an ring maya an holama chuan an leilet thlen tre pa chuan lung hian an kebula chuan ron voma an ding wanga an han ngai chang dewa an torch ken chuan an kiang vel chu an hanen kuala ma se engma danga thlen tak lowa chuan an kal ve le tamai ani an vai chhorte ho chu an lo mu hil towa an vai chhorte in kianga hian kelin hi oma kelin an thlen dona chuan tuima ti hria tak mai hian kelte chu an ri deuh nau mai an thian dun chuan an lu ta an han ena ma se engman muta silo chuti an chuak le chu somte chu anung zo ka chuna kala kelin kongka chuak ve don chau tia chuan anung zanga chuan kele khlom hian aridop khop hian an bom le ta a phuchiang kheram mai a thin rim chuan lung kutum tiat longin keling ponam tang chon in chung chu avom ve ta po maya alung vom alu rual deuh tho chuan avom lu aya lian ma chuan awma chon ron teng zui ve le ngal dop mai bok a thian pa chuan mihring ani don lo hi tiro ikal zok mai te anga tia pusom te po chuan na ti bok nen kal mai chu tha tia an thlam thlen ma zong chu aron vom tu chuna vom zui ringa ma se an mani fulo deuh chia zelin aron voma achang chuna vom na lian thei khop ni na soi mak veang ring tak chu ni